Thihna thlazar hnuaiah bung ngahna ziaktu Lalrinhlui pa. Zan lamah chuan harsatna em em tawk lovin an mu thei a. Zing hma takah thovin tukṭhuan tur an buaipui mawlh mawlh a. Tukṭhuan an eikham hnuin Zabiaka leh Aikhira te chu chan khan ṭha zawng turin an insiam zui nghal mawlh mawlh a. Tumthanga erawh chu buk lo nghak turin an ti thung a. Zabiaka te chuan an riah buk thlanga ruam inpharh thla duai mai chu an pan thla nghal a. Chawhma zet an kal hnuin siawmna lai chu an thleng ta a. Aikhira tui hal tawh lutuk chuan eng dang ngaihtuah lovin chulaia sih tui chu a in ta mai a. Chutia sih tui a han in chiah chuan mak tak maiin a pum chu na deuh riai riai hian a hria a. A ngaih a tha lo rilru hle mai a. Amaherawh chu a ngaihthat lohna thu erawh a sawi chhuak duh mai bik lo. Zabiaka nen chuan sachanna tur remchang an melh dun thuak thuak a. Si atanga hla lutuk lo, chiang taka si a lan theihna lai si ah chuan Thangte dawh nana remchang zet mai hi an hmu fuh hlauh mai a. Chutah chuan Thangte an dawh sawk sawk a. Si chu tlai lama chan an rilruk deuh avangin buk lam pan chuan an kir leh ta rih a. An riah buk an han thleng a, an thianpa hmel hmuh tur reng reng a lo awm hlauh lo mai a. Chawhmeh i lo vel a zawng a nih ringin ngaihthat lohna hranpa pawh nei chuang lovin bukah chuan an thianpa chu an lo nghak a. Aikhira erawh sih tui a in atang khan a pum a nuam thei tak tak lo va. A pum chu a na deuh riai riai reng a. Zabiaka pawh chu zah zo lovin buk chhungah chuan a mu ta ringawt mai a ni. Zabiaka chuan, I nuamsam vak na nge? tiin a thianpa chu a han zawt a. Aikhira chuan, Nuamsam lo lo ve, ka han tlu zal mai mai a ni e, tiin a lo chhang fel ve mai bawk a. Zabiaka chuan, I chau deuh a nih leh keimah pawhin ka va chang mai a niang chu. Kan thiana chawhmeh zawng pawh chu a va reh rei ta ve mawle, a ti a. Aikhira chuan, Ram chhuak ngai lo tih takah a nuam ti pheng hi khawi khawiah emaw lo sapa vah chiam chiam ringawt a niang ka ti, tiin za vak lo chuan a han nui kiai deuh suk a. Zabiaka pawh chu a lo nui ve satliah mai bawk a. Tlai lam ni a lo her a, Tumthanga lah rawn lan tih reng a nei thei ta hauh lo mai a. Reingial an han nghah hnu pawha rawn kir ta lo chu Zabiaka ngaih a tha thei tawh hlek lo mai a. Aikhira hnenah chuan Tumthanga hi a reh rei ta em mai, tawhsual a tawk reng te pawh a ni thei a, ka va ngaihven ta nge, tikhan buk lo nghak mai rawh, tih pahin a insiam zui mawlh mawlh a. Aikhira pawh chu then deuh tlawk tlawk chungin a rawn thu chhuak a, Zabiaka hnenah chuan, Min ngaihtuah suh, ka tha alawm, ti teh, kan thianpa chu i han zawng thuai zawk teh ang, tih leh insiam chu a rual ve nghal a. Tichuan an riah buk chu chhuah sanin an thianpa zawng tur chuan an thawk chhuak dun ta a. Zabiaka chuan an buk chhak lam mual chu a zawh chho va. Aikhira pawh chuan pum nuam lo tak chungin an buk thlang siawmna lam chu a pan ve nghal a. Thawm ngaithlain a han ding leh vang vang thin a. Pangen ngawpui chhung chu thehmeh ang vang vangin a reh hian a reh tlawk tlawk mai a. Siawmna lai a thlen chuan a thim deuh khuih khuih tawh a. Hmanhmawh takin meichher a siam sawk sawk a. Chutia meichher a siam mawlh mawlh lai chuan sih atanga mau tluk hnih awm vela ram thei hai kung chawi buk luih mai chu sawitu awm ang maiin a nghing lawih lawih ta mai a. Aikhira chuan mak a ti ru hle mai a, hlauhna chuan a thauah rawn manin a hmu thi a tho sung sung a. A tawte chu sai der derin a hria a, han intihpatsan a tum viau a. Harsa erawh a ti ngei mai. Chutia din reng lai chuan sihtui chu daitu awm ang maiin a rawn ri ta bawrh bawrh a. Chutah le, sih atang ngei mai chuan palian pui hmul ther thur leh dum ren run, rapthlak tham khawpa mitmu lian kel kul leh Ban pil tling khawpa sang hi a rawn chhuak ta mai a, Aikhira chu rawn nuih vur vur pahin a rawn pan phei ta chhur chhur mai le. Aikhir a hlau lutuk chuan a meichher hum lai leh a silai chu a thlauh tawp a. Thlamang lam mah ni se a thil hmuh chu mihring a ni lo tih a chiang a ni. Chutah a rap lutuk chu a tlu hnawk a, a mit deuh sulh a, a mur chum chum a. Pachang mah ni se a hlau lutuk chuan zuna cheh lai reng a hre lo. Rei lo te hnuah phei chuan a thi dang zui ta mai a. Aikhira thi dang a rawn harh leh meuh chuan a thil hmuh pawh kha a lo awm tawh lo va. Khawi lamah nge a kal bo tak tih lah a hre hek lo. Muangchang a inbeng kangin a silai leh meichher chu a chhar lawk a, buk lam panin a kir ta vang vang a. Zabiaka leh Tumthanga lam reng a ngaihtuah chang tawh lo. Buk a thlen ve leh a mu nghal thlawp a, vawt tih vang ni miah si lo chuan a mu khur ta hlawk hlawk a, a tawngvai zui ta bual bual mai. Zanlai arkhuan hun awm velah Zabiaka beidawng chu buk lam panin a rawn kir a, buk a rawn thleng a, Aikhira lo tawngvai bual bual leh lo mu khur hlawk hlawk a hmuh chuan a phu chiang kher mai. Rang takin a thianpa chu bawisawm pahin thil awm dan a zawt nghal mawlh mawlh a. Aikhira erawh chuan, Ka pum a nuam lo deuh a ni e, tih bakin a chhang duh hauh lo va. Zabiaka erawh chuan a thianpa hmel leh awm dan atang chuan eng thil emaw tak a tawng a nih a ring ru thung a. Tumthanga chin lah hriat ni bawk si lo nen a rilru a mang ang ru ngei mai. Chutia ngawi renga a thut ren rawn lai chuan Aikhira chu a rawn thu tho thut a, Zabiaka pawh a phu deuh zawk nghe nghe a. Aikhira chuan a bula chempui chu a chuh lawk a, a pum chu zai a tum ta mai a. Zabiaka chuan a lo dawm vat a, an inchai deuh hlak nghe nghe a. Aikhira chuan, Ka pumah hian eng rannung emaw a awm tlatin ka hria, ka han zai chhuak ange, a ti mai a. Zabiaka chuan a thianpa awm dan chu mak a ti ru hle mai a. Eng thil emaw takin a ti buai a nih ringin thlah thlam ngawt chi niin a hre ta lo va. Aikhira chu a mitmei ru ta reng a. Chutiang chuan khawvar hun chu an nghak ta ngawt ngawt mai a ni. Zan thim ṭi bai awm tak pawhin kian zai a rel ve leh ta nge nge a. Ral lehlamah ram arpa a khuang thliai thliai a, khua pawh a var fel ta. Aikhira pawh chu pangai takin a rawn tho chhuak a, zan lama thil thleng chu hrehawm pawhin a lang lo. Zabiaka pawhin engmah a sawi chhuak duh bik lo va, ngawi rengin tukṭhuan tur a buaipui mawlh mawlh a. Aikhira pawh chuan a rawn pui ve nghal zung zung a, an inbe tam lo kher mai. An rilru chuan Tumthanga ngawt chu a ngaihtuah a, eng thil tak tawng ang maw tiin an ngaihtuah rilru rauh rauh a. Tukṭhuan chu hma takah an ei dun a, an chaw ei chhung zawng chuan Aikhira chu a ngawi ngul reng a, Chawla chu a bar mang bawk si lo. Zabiaka chuan mak a ti deuh a, A thianpa chu a buai leh dawn a nih ringin a mang ang ru hman hle a. Mahse vanneih thlak takin Aikhira chu a buai ta bik em lo va. Puar mang hlei lovin an kham dun a. Buk kawtah chuan an han thu dun vang vang a. Zabiaka chuan, Aia, buk hi lo nghak mai ta che. Kan thianpa chu ka han zawng leh phawt ang a. Vawiin nileng pawh a kan la hmu lo a nih chuan mipui kan pun tawh mai dawn em niang? a han ti a. Aikhira pawh chuan pangai tak mai hian, E, tha i tih dan dan chu tha ka ti ve mai e, a lo ti ve mai bawk a. Tichuan Zabiaka chu a insiam mawlh mawlh a, silai pu chungin a chhuak zui ta thuai a. A tum dan chuan siawmna lai kha han fan a rilruk deuh va. Aikhira hian nimin lamah eng thil chiah nge a tawn tih hriat a duh a ni. Siawmna lai a thlen meuh chuan ni pawh a van lai zawl dawr tawh a. A hma ni lama Aikhira nena an thangte dawh kha a lo awm ta hauh lo mai. Mak a ti ru hle a. Khawiah nge an thangte dawh kha a awm tak ang tia a han hawi kual chu le. A beisei loh tawp thil a hmu ta tlat mai. Sikam dum awmna laiah chuan an thianpa Tumthanga ngei mai chu a lu lei vit zawngin a lo phar huang mai le. Chu a thil hmuh zet chuan Zabiaka meuh pawh a ti phu chiang ngei mai. A hmul thi te chu a rawn tho nghal sung sung a, a bing deuh chuk chuk thei hial a ni. Tumthanga chu a thihna a rei tawh tih hriat takin a taksa pawh a lo khawng hman vek tawh a. A ringruh a tliah bakah a taksa hmun hrang hrangah chuan kut tin hriam taka sihna hnu hma ni awm tak tak hi a khat chhuak vek bawk a. Zabiaka pawhin mak a ti ru hle a. Sihhuaiin an thianpa chu a ti hlum a nih te a ring rilru rum rum a. An thil tawn zet chuan a rilru a ti buaiin awmdan thiam pawh harsa a ti kher mai. Eng pawh ni se, khaw lamah zualko intir a ngai dawn chu a ni phawt mai a. Aikhira kha thil awmzia a hrilh hmasak phawt tulin a hria a. Tin, a ngaihtuah rilru deuh bawk nen, Tumthanga ruang chu a puan ven lai chuan a khuh tha zet a. Chumi hnuah buk lam pan chuan a kir leh ta hmawk hmawk a. Buk a zuk thleng a, Aikhira hmel hmuh tur reng reng a lo awm hauh lo mai a. A rilru a mang ang tak zet mai. Khawiah phiangsen chuan nge maw lo chhuah bo hman ni aw? Ti rilru rauh rauh chungin a thianpa kalna hnu hma awm vel chu a han bih kual thuak thuak a. Engmah hmuh tur a awm bawk si lo. A rilru a chavai ta hle mai a. Pangen ngaw a an lo ram chhuak ta kher kher chu a inchhir rum rum tawh mai a ni. Chutia rilru mang ang taka buk kawta a din lai chuan an buk chhak lam atang chuan a thianpa aw tih hriat tak mai hian, Zabiak, Zabiak! tiin a rawn au ta mai a. Zabiaka chu a phu zawk a. Hai rual lovin chu aw chu Aikhira aw ngei a ni tih lah a chiang nasa mai si. Lungawi vak lo ni awm tak hian, Aia, khata engei tih, lo chhuk rawh, tiin a han au a. Thawm chu a reh zui vang vang a, a thinin a tuar ta bik lo va, tunah chuan a hlauhna zawng zawng te pawh thin urna in a rawn thlak a, a tuang ti chhah luiin aw lo chhuahna lam chu a pan chho ta ngat mai a, an buk chhak tawita kung awmna a han thlen chhoh nak chuan le. Aikhira ngei mai chu a lei vei lam seh tut chungin tawitaw kung zarah chuan ram hruiin a lo inkhai zuar mai a. Zabiaka chu inring hman lek lovin a ṭe chhuak ṭhawt a, a bing mup mup a, a khur der der mai. Inti pachan a tum viau na chungin harsa erawh a ti ngei mai. Ngawi rengin Aikhira ruang inkhai zuar mai chu a thlir ta tlawk tlawk a. Tunah zet chuan Pangen ngaw an chhia chuan a rawn tlak buak ve ta a ni tih hria in a ngaih reng a ngam thei ta lo. Engtikah nge Pangen ngaw huai ho chuan an rawn tih hlum ve dawn le? A huaisenna zawng zawng sawm khawm in a thianpa ruang chu a va la thla a. Harsa ti tak chungin buk lamah chuan a chhukpui ta a ni. Tunah chuan khua pawh a thim chhah hle tawh a, Zabiaka chuan chulai hmuna zan khat lek han riah leh pawh chu thih hreh takin a hreh ru ṭung tawh mai a. Tin, khaw lamah zual ko tur a haw a ngai bawk nen, meichher tur a siam sawk sawk a. Ar indi chen tak ngial pawh awm khawtlai lovin khaw lam pan chuan a ṭhiante ruang chu a hawsan ta vang vang a. Zabiakan khua a luh meuh chuan zing ni chhuak pawh a sang fe tawh a. Pangen ngaw a chhuahsan fel hma zet kha chuan thawm mak leh rapthlak pui puiin a ti buaiin a zui reng kha a ni a. Nung lam pawh hawi kir ngam lovin a kal sawk sawk a. Pangen ngaw a chhuahsan meuh chuan a thaw huai mai a. A thawm hriat pawhin a kiansan ve ta chauh a ni. Khua luh ve leh khawi dangah mah peng kawi lovin an in lam chu a pan ding nalh a. Kawng laka amah lo hmutute chuan mak an ti ru hle a. An biak lahin a chhang duh bawk si lo. A ngaihna hre lo tak chungin an thlir zui vung vung hlawm a. Zabiaka chu an inchhungah chuan a tlu lut rawk a, a khur nghal hlawk hlawk a. A nu leh an monu Saiziki chuan lo buaipui nghal sawk sawkin Lal in lama Zabiaka pa leng pawh chu an ko nghal thuai a. An thawmah thenawmte pawh lo chuangkai nghalin Zabiaka chu an buaipui nghal zung zung a. Zabiaka chu a tawngvai bual bual reng a. A chang leh a rawn sarak leh chiam thin a. Thanghrima chuan a fapa awm dan chu mak a tiin a lung a awi lo ru ngei mai. A fapa hnenah chuan, Zabiak, eng emaw i hla vah? Pasal tha ve meuh si hetia i rawn tlan haw tak mai ni. Min han hrilh teh. Eng huai pawh ni raw sek sek. Ka han sat bung rem rum teh ang, tiin a inhro sa pah a. Chuti taka a fapa tibuaitu chu hriatchian a chakin a thin a rim tak zet a ni. Tlai lamah Zabiaka chu pangai takin a rawn harh chhuak leh thei ta a. Midang kiangah chuan pangen ngaw-a an thil tawn zawng zawng te chu a hrilh fai ta kel mai a. Chu veleh tlangval ho chu Tumthanga te ruang hlawm turin pangen ngaw lam pan chuan a tlai a tlaiin an chhuak nghal zung zung a. Valupa, Zahlira leh Pasaltha Ralsata te chuan an ho nghe nghe a ni. Tumthanga leh Aikhir te in lamah erawh lungchhe taka tap thawm hriat tur a awm zui nghal a. Lal leh upa te pawh hmanhmawh takin an inhmukhawm nghal a. Zabiaka te thil tawn zet chuan a thawng tak zet hlawm mai. Tlangval awm ang angin thlan an lai a, nu leh pa lamin khawhar chhungte an lenpui bawk a. Hmeichhia leh naupang lam erawh an ṭi hru hlawm a, mahni a pawn chhuak ngam pawh an awm ta meuh lo. Khua a thim ṭan tiin khawlaiah chuan ui an u chiam chiam mai a, thli lah chu a thaw vuk vukin ruah sur tur ang maiin boruak chu a rawn inthlak a. An ran vul te lah chuan hlau an nei emaw tih mai turin awm hle hle thei lovin an phi cheng hlawm a. Zanlai arkhuan hun awm velah Ralsata te chuan Pangen ngaw chu an thleng a. Ralsata chuan Zabiaka te sul hnu chu chhui zar zarin kar lova an riah buk sakna hmun chu an inchhui thleng ta mai reng a. Hmanhmawh takin buk chhungah chuan an lut nghal a. Mahse, Zabiaka sawi angin Aikhira ruang hmuh tur reng reng a lo awm ta hauh lo mai a. An hrilh a hai tlang hlawm ngei mai. Khawiah nge Aikhira ruang chu awm tak ang? Meichher nen buk bul vel te chu an han bih kual thuak thuak a. Hmun khat laiah chuan thisen far ni awm tak hi an hmu a. An han chhui zui deuh a, thui pawh an chhui hmain Aikhira ruang thisenin a bual huh zui chu an va hmu ta a ni. A pum te chu a lo inhai hawng huau a, tin, a ril te pawh chu thingkakah te chuan a lo inbang uai zuar mai a. Tlangval ho phei chuan rapthlak an tiin en pawh an en tha ngam meuh lo. Ralsata leh Zahlira te erawh chuan eng vakah an ngai lo emaw tih mai turin Aikhira ruang chu an buaipui mawlh mawlh a. A chhungte tan pawh hmuh a hrehawm dawn em avangin puanin an tuam chhuak vek a, a zawnna tur hlang an siam zui nghal mawlh mawlh a. Aikhira ruang an buaipui zawh hnu chuan Tumthanga ruang awmna lam nia Zabiakana sawi si awmna lam chu an pan leh ta nghal a. Siawmna lai an han thlen chuan Zabiaka sawi ang ngeiin Tumthanga ruang chu an han hmu ta a. Hlang an siam zung zung a, buk lamah chuan an zawn thla ta a. Tichuan ruang pahnih lai mai zawn chungin khaw lam pan chuan an kir leh ta thuai thuai a. A ui zawn ang vut vut a kal an ni bawk a, tukṭhuan ei hun awm velah khua chu an thleng leh hman a. Aikhira ruang chu hmuh tlak meuh pawh a awm lo avangin a chhungte en pawh an phalsak lo va, an thlen ve leh an phum fel nghal a, Tumthanga ruang pawh an phum fel ve nghal bawk a. Khaw mipuite chu an ngui nghuai hlawm mai. Aikhira te thian dun thih dan chu mak an tiin rapthlak pawh an ti hle hlawm a, pangen ngaw pawh chu an ṭih zual phah ta sauh mai a ni. Ruang an thlak zan chuan ruah a sur tluk tluk mai a, khua lah chu a thim chhah mup bawk a. Khawlai chu se ek leh vawk ek nen a chiau per pur mai a, han chhuah vel pawh thil chak awm zawk zawk chu a ni awm lo ve. Aikhira te thian dun thih dan chanchin chuan tlang ti ti a ti tam viau mai a, chuti chung chuan khawhar inriak erawh an thahnem hle tho mai. Aikhira te in lamah val upa Zahlira hovin mi 20 dawn an riak a. Tumthanga te in lamah pawh Ralsata hovin tlangval sawm chuang lai chu an riak ve bawk a. Khawhar chhungte tan pawh a thlamuan thlak ngei ang le. Zanlai ar a khuang thliai thliai tawh a, Tumthanga te in lamah chuan thawm a awm hlut mai a. A daideng ber a mu tlangval huih phai lam deuh Khenga chu a rawn sarak vak vak mai a, khawhar inriak tlangval dang ho chu an tho sap sap hlawm a. Khenga chu thil awmzia an han zawt a, ani chuan, Ka muhil tan siar siar a. Sumhmun rawn rap nghawr det det hi ka han hria a. Tlangval nula zen haw tlai deuh emaw a nih ka ring mai a. Ka lu kan kan deuh chuan kan thian Tumthanga ngei mai chu lu uai thla hnuang hian muang changin a rawn lut a, mak ka ti viau mai a. Tap lam a pan chhut chhut a, tungchaw a mi tui bur a la a, a zu hlut hlut mai a, mi rawn en reng ni hian ka hria. Kei lah ka ai kaih nge ka hre lo, ka che thei reng reng lo mai a, ka lam a rawn pan hnai a, a lu vun a pawt hik a, ka en lai rengin a hmai vun a hik leh mual mual bawk a, a samah te chuan thisen a khawn uai a, Ṭhehlana buh tun khai chu a la thla a, a ei ta hmuar hmuar a, ka au vak dawn a, ka au chhuak thei reng reng lo mai a. Chutia ka tal kual vel chu mi rawn nuih vur vur a, nangni ho lah chu in hnar tluk tluk leh nghal a, chutah thei pa tawpin ka leng chiam a, ka au chhuak ta phawng mai a, ka au ve leh chuan a ral ta daih mai a ni, a ti a. Ralsata erawh chuan a awih lo ru hle mai a, chu bakah khawhar chhungte tan hriat nuam a ni dawn lo tih a ngaihtuah thiam bawk nen. Khenga hnenah chuan, Awih loh tur tur a nih chu i sawi ni. Khawiah tumthanga thla kha va hran thu awm suh, i mit vaiin thil i hmu sual mai mai a niang. Midang bulah phei chuan sawi tawh reng reng suh ang che. Tiin a kam khat ta hial a. Khenga erawh chuan, Ka mit vai a ni lo, ka hmu chiang em mai. Amah tum thang a ngei a ni. Tiin a lo tang ve tlat thung a. Tlem a rilru lama mi pakhat zan lo a ni bawk nen, Ralsata chuan chhang zui duh lovin tlangval ho hnenah chuan, Tiru, i mu leh tawh zawk ang u. Engmah hlauh tur a awm lo ve, a han ti a. Tlangval ho erawh chuan han mut leh mai chu an hreh ru tlang hlawm kher mai. Mahse an pasal tha chu an zah si a, rilru bet lo zet chungin an mu leh ta sang sang hlawm a. Muthilh leh mai chu harsa an ti ngang aniang chu, an pawngsen tlaivar titih der a. Khua a lo var a, leilung a rawn lan chuan thawh tur tul ang ang chu khawhar chhungte an thawhpui zung zung a. Chumi hnuin mahni in lam theuh panin an ṭin ta hlawm a. Khenga khan zan lama a thil hmuh leh hriat te chu khawhar chhungte rilru tur dawnpui map lovin mi zingah a sawi chhuak ta mai a, mak an ti tlang hlawm hle a. Mi thenkhat phei chuan Ka rinruk reng a ni, an lo ti hman hmawh a. Thenkhat ve thung erawh chuan chaw tak khuk a khuk pui tlakah pawh an ngai lo va. Khenga te ang tlangval huih phai lam deuh thusawi te chu thu tak hla taka lak tlakah an ngai meuh lo va ni. Chutiang chuan hun a her liam ve bek bek a. Tunah meuh chuan lo lamah an tul chho tan ta in an chhiat tawh avanga an boruak nuam lo tak pawh chu an ngaihven zui hman ta meuh lo. Tunah chuan hnuhpui thlawh a lo hun chho tan a, Zosang khaw mipuite pawh lo lamah an feh tuk tin thin a. Tarchhia leh naupang tih loh chu in lamah an awm ngai meuh lo. An lo neihna lai hi khua atanga a hlat tham deuh hlek avangin A tul zual deuh phei chu an riak lut hial a ni. Nupui thlawh tan tirh lai vel chuan buh ṭo pawh te tak te te a la ni a. Zungchal chen lek lek hriau ang maiin buh ṭo tir chu a mum a. Lei ṭha a lo tla fuh, ṭo hma bik te erawh chu a hnah te pawh an kuai nghiau nghiau thei tawh ṭhin. Fe kawngah nula leh tlangval an han inzui dam dam a. Tlangvalin nula a chhawm a, hlim takin an infiam bawrh bawrh thin a ni. Mahse an fehna tur a lo thuhmun si loh chuan kawng pengah inthen a tul thin. Titi laklawh teh mahse an inthen lo thei lo va, an inthen dawn chuan a haw hmasa sa inchhawl thuai a aw an ti a, A hawng hmasa zawk chuan an inthenna kawng peng a thlen a, a kalna lamah chhawl dah a awm hauh loh chuan hnim zik a pawt chhum a, a la haw ve lo kalna kawngah a hmuh ngei turin chhawl a dah a, chu tak chu chhawl thuai chu a ni. Fanghma thar hnuah chuan inchhawl thuai nan an hmang a. An inchhawl thuaina pawh an ngaihlu hle a, heti hian hla pawh an phuah a. Fanghma tuai tir te a chhawl min thuai, chang lo mahse a chi a dah ka nuam e, vanneih thil thu ah a to mahna. an ti a ni. Ruahtui a awm that kum chuan Ṭomir thla tawp dawn lamah chuan buh dinhmun a lo danglam ve tawh a, ngalrek thleng vel a ni tawh a, chu chu ngalzem an ti a. Buh hnah chu sei fe fe a ni tawh a, an kuai nghiau nghiau thin. Nupui thlawh lai hian a tlangpui a sawi chuan an inlawm meuh lo. Mahni lovah theuh an feh a, thenkhat lo hla nei lo thlovin an riak thin. Hetih hunah hi chuan thlai dang pawh a lo ṭo tawh a, mai an a ar bawm a, behlawi a lo zam ṭan ve dawn bawk a. Thlai dang fanghma leh dawnfawh hmazil pawhin zam an tintuah ve bawk a, buh ṭo tir pawh a mawi ṭan khawp mai. Fanghma thar ko leh lo sul thereng an rawn hram ṭan bawk nen lung a leng duh hle ṭhin mai. Vawkhniak zawn thla a savawm lu ruau tawh a, a tam zawk chuan hnuh hram an thlo zo tawh. Chumi kum chu kum dang zawng aiin buh pawh a tha dawn niin a lang a, buh mit mei a lang tan ruau ruau tawh a. An buh lah chu buh fa bel an tih ang buh kung rual ang hmek hmawk, hlo han thlawh pawha khawih chet vel dim awm fahran loh hi a ni. Selkunga pa Hrangthana meuh pawhin an lo chu thlir vung vung pahin, Khua vangin a beng lo chhungawng se, kumin kan lo zawng buh leh balah kan mir kum tak tur niin ka hria, a han ti boh boh a. A nupui pawh chuan, Ni e tiraw, ka hriat theih tir ata hetiang em a lei duang tha hi kan nei pawh ka la hre ngai lo ve. Hawp khawp te zawng kan thar ve ngei dawn hi. Tih pahin a tuibur chu a han ham khu luai luai a. Fur lai ngang a ni bawk a, ruah phingphi siau a tla reng mai a. Khawlai pawh se ek leh vawk ek nen a chiau per pur reng a. Mahse kawng lehlam takah chuan hetiang hunah hian sa leh ral an hnai duh bik thin. Hei vang hian Zosang khaw tlangval te pawh tumah an inthlah dah ngai lo. Dik tak chuan sa leh ral lakah hei leh chen hi buaina tawk lovin an lo khawsa tawh a. Pasal tha leh mi huaisen tak tak te tan pawh hming han chherna tur a vang riau mai. Valupa Zahlira meuh pawhin kan tlangval te hian thaza han tih rehna tur an mamawh hle niin a lang. Hetiang ringawt zawngin an rilru hi a duap zo vek palang tih ka hlau hlel lo ve, tiin Thanghrima kiangah chuan An khaw ralmuan zia thu chu a sawi chhuak charh charh a, Thanghrima pawhin, A ni ngawt mai tiraw? Kan vanglai te kha zawngin sa leh ral hmachhawn reng rengin hun kan hmang thin kha a ni a, Thangthar te hi zawng an vannei pawh a nia nge? a lo ti ve boh boh a. Tlai khat ralsata te lo sul haw chuan Sunhlumual lam rama seawn thawm ni awm tak hi an hria a. An han ngaithla chiang deuh a, seawn thawm zawng a ni chiang khawp mai. Sapui tih a nih ngei an han ring nghal chawt a. Lianlura chuan, Sakei sual kan kawl dawn ava ang vele, a han ti chhuak phawng a. Ralsata chuan, A pawi tawp hleinem maw? Ral hmachhawn tur awm bawk si lo. Sahrang beih tur tal hi chu a han awm zeuh zeuh thin se ka lo ti mai asin. Nui chung hian a lo ti awlsam then a. Liantura chuan, Sawi loh loh tur hi sawi thin teh suh. Hetia ral muang taka awm tluka thlak hlelh awm hi thil dang a awm chuang dawn em ni? Tiin a thianpa chu a han chhang a. Ralsata chuan, Aw, huaisen leh sen loh hriat nan te pawh a tha ve alawm. Nang lah hi i insawi pawr thei viau bawk si a. A huk hmunah meuh hi chuan meikhupin i tlan chhe leh zel zulin a nia ka rin ni, tiin a thianpa chu a han fiam zui nghal a. Liantura chuan rum zet hian a lo melh nghek ringawt a. Tih thei an neih chuan lo avangin khaw lam pan chuan an kal ta hmawk hmawk a. Ruahin khua a um lut a, khua a han thim atang phei chuan thli a rawn tel a, inchung lamah thli chu a rum vung vung mai a, ruah lah chu a baw tlawr tlawr reng bawk nen, Zawlbuk han chuan kaina tur pawhin han han lai a nei lo va, zan dang anga leng len ar khuang pawh awm lovin a reh diak mai a. Pawn lam lah chu thlade pawh hriat hauh lovin a thim bur mai bawk si. Ruah bawhawk thliin a nem te chuan Bang a rawn theh thuai thuai reng mai bawk nen. Ralsata pawh meilum hnung puaka thut pahin silai a ti fai a. A silai chu a zeh lungbil te tawngkaw laiin a ti hriam mek a. A kua te chu a hawlh fai sauh sauh a. Sapui sual an kawl leh ngei dawn nia a rin ruk tlat avangin eng emaw thulah lo inrin lawk a duh a ni. Ruah a han deuh ta maw tihah chuan Ralsata chu siksil khumin Zawlbuk lam pan chuan a chhuak ta nalh a. Khawlai lah chu vawk ek nen, se ek nen a chiau pur mai a. Zawlbuk a han thlen chuan mei an lo tuah hluah hluah a. Meipui engah chuan ro an lo rel map map mai a. Chumi nia Aimawia pa ram kal chu a lo la haw lo hi a ni awm a. Mahni ngaihdan leh rin dan dan sawiin an ri mam mam hlawm a. Ralsata erawh chu rin thu mai maia thil sawi ve mi a nih loh avangin a ngawi rauh rauh thung a. Vawiin tlaia seawn thawm an hriatna Sunhlumual lam chu a ngaihtuah ru neuh neuh va. Aimawia pa chu Sunhlumual lamah se en tura kal niin an sawi leh nghal. Ralsata ngaih chu a tha lo ru kher mai. Valupa Zahlira chuan, Khaile, kan hriat danin sasual kan kawl a ni mai thei a, kan fimkhur tlang dawn nia. Sunhlumual lam chu kan pan ang a, kan khaw awm dan erawh zawng a nuam lo hle dawn a nih hi. Mi an mang an laia heti laia lo thut reng thu awm hek lo. Kan hrehawm tlang deuh dawn zawng a ni e. Ruah hi han han deuh se kan chhuak dawn nia, a ti a. Ruah a han takah chuan Zosang tlangval huaisen te chu mahni in lamah an hmanraw neih ang ang te lahin Sunhlumual lam chu an pan sung sung a. An lal fapa Lallura pawh kha a tel ve nghe nghe a. Ralsata nen hma hruaiin Liantura chuan chempui lian tha tak khum chungin pasaltha te hnung chu a dawl thung a. Sunhlumual lamah chuan meichher nen an inzui phei duah duah hlawm a. Reizawn pawh ngai lovin Aimawia pa chu sapui kut tuar tih hriat reng reng a, tukhum thlung ruh sawm buai khawpa thlanvawng kung bula a lo bawk reng chu an hmu ta mai reng a. A lan danah thlanvawng kung bula a chawl lai chu sakeiin a seh ta mai niin a lang. Kut zungtang bul tawh a nih avangin sakei pawh chuan a lo khawih hauh lo mai a, taksa him pialin a lo la awm a ni. Sailo leh sakeiin piangsual sa an ei ngai lo an lo ti thin reng a ni. Zahlira chuan a puan ken chuan Aimawia pa ruang chu a han khuh vat a. Tichuan ruang zawnna tur hlang an siam sawk sawk a, an hawpui ta a. Khua luhpui lovin dai pawnah thlan an lai sawk sawk a, zanlai ar khuan hmain an indah fel hman hram a. A thlan chu khuahrawlhin an hung a, sakei emaw, ramsa dangin emaw a thlan chu an hai loh nan tlangvalin zan thum an inven chhawk a. A thlanah chuan kawlzal iptepui, a mawng zau taka reh pawh an phum tel nghe nghe a ni. Hetia an tihna chhan chu sakeiin a seh ta ka khah. A bawiah a nei a, a saseh apiang lu chu a ah tir zel thin avangin a rih lutuk loh nan tiin an reh pawh sak thin a ni. Chutia sakei sual an kawl leh takah chuan Zosang khua chu an ralmuang ta lo hle a. Hmanlai chuan ral, sakei leh hripui te hi an hlauh ber a ni thin a. Keipui thankin tawh, mihring seh ching ngat phei chu an hlauhawmin an tawrhhlelhawm em em thin a ni. Dai bul lawk lawkah a kut hrukna hnu thar tak tak an hmu ta fo mai a. Tum khat phei chu an khaw hmeithai pitar suak hnuni kel vulh zinga pakhat chu chhun khaw en laiin a rawn la nawlh mai a ni. Chuta tang phei chuan naupang dai vak ngam pawh an awm tawh lo va. Nula ho lahin tlangval te venna hnuaiah lo chuan thing pawh an phur ngam ta lo. Tuichawi tur thlengin an inveng ta zel mai a. Tlangval ho an hah tak zet a ni. Kawng lehlamah chuan mi huaisen leh pasal tha te tan hmingchherna hun tha a lo ni ve thung a. Pi leh pu ten mi kawlh sakawlhin pasal tha an puang zar a, Trampui mitthiin unau laina a ko chhuak an lo tih ang deuh khan Sapui sual a rawn inlar leh takah meuh chuan. Pasalṭha leh mi huaisente hlutna chu Zosang khaw mipuite chuan an hre chhuak thar leh chiang khawp mai. Chu keipui chu a hnu aṭanga a lan danin keipui ṭhankin tawh sai ral an tih ang hi ni ngeiin an hria a, dai han vah vel pawh a ti ral ṭi ta viau mai. Zanah ni se daia serual riak ṭhin te kha riak ngam tawh lovin khua an rawn lut dum dum zan tin mai a. Patling tan meuh pawh silai nen lo chuan dai vah pawh thil nuam a ni ta lo. Chutiang vawk hniak zawn thla, ruah sur cherh cherh leh chhum zing deuh chuai bawk si te chu sa a hnai duh e an lo tih kumkhua thin kha a ni reng a. Zan khat chu ruah a si seng seng a. Chuti chung chuan tlangval thenkhat chu nula rim turin an chhuak ta tho va. Zawlbuk meilum hnung puakin putar thenkhat leh ralsata te chu an titi vel mai mai a. An khupah an puan ven an suih a, an vaibel chu sepa mawng pawn tharin an beng a, an fawp khu luih luih reng a. Hmanlai chanchin te sawiin an vanglaia pasal tha te hnung zuia an sairam chhuah tum te chu an han sawi a. An tlangval lai chanchin an han sawi chhuah phei chuan khawkhat tlangval to an nih thin zia te, nula laka an theih zia thu te chu an han insawi siak a, hlim takin an nui leh dar dar thin a. Chutah hlauhawm lampang an han sawi zui leh ta thin a. An vanglaia an thil tawn mak tak tak te chu an sawi chhuak hlawm a. An zingah chuan hmar pasal tha lian bura an tih mai thin, parua khau tak mai, tar lam mah mah tawh. A vanglai chuan chhak pawi ralte nen pawha lo indo ve hrep tawh leh pasal tha huaisen ve zet hi a tel ve a, milu pawh a lo khai ve tawh a ni awm e. A fapa pakhat pawh a lai ah hmingah ral that chianga tih a sa nghe nghe a ni. Pati ti thiam tak mai a ni a, a vanglai chanchin ngaihnawm tak tak mai sawi tur a lo hre teuh mai a. Midangte pawh chuan Lianbura titi chu ngaihnawm ti takin an ngaithla ve ta reng a. Lianbura chuan, Thil rapthlak leh hlauhawm hi ka tawng tam ve tawh khawp a, han hriat chhuah kim sen pawh a ni lo. Ka thil tawn tawh zawng zawng a mak ka tih leh rapthlak ka tih ber mai erawh chu hetiang hi a ni. Ram atanga ka haw a ka sawi tih chauh loh chu tun hi tum khat ka sawi chhuahna tur a ni awm e. Ka han ngaihtuah kir leh ringawt pawh hian ka la mur uai uai thei nia. Chulai ram, Tulum ram kan tih mai thin chu tun hma pawhin sawi neuh neuh chu a lo awm tawh thin reng a. Pasal tha thenkhat ram vak hi lu bungin an chhar leh nawlh nawlh mai thin a ni awm e. Tulum ngaw a ram vak reng reng chu damin an kir leh tawh ngai lo an lo tih phah hial thin a ni. Chutiang chu a nih avangin tumahin Tulum ngaw a ram chhuah pawh an ngam tawh lo va. Pasal tha pahnih hian ngawl tawt chhuahin Tulum ngaw chu luh chhuah ngei tumin zan sawmriak buhfai nen an thawk chhuak a. Mahse chung pasal tha pahnihte chu tun thleng hian an chanchin hriat zui tur reng a awm ta lo. Puallenga thlang tla ang maiin an reh zui ta vung vung mai a ni. An thla erawh chu an hmu cham chi mai thin a ni awm e. Tum khat chu ka thianpa nen chulai ngaw bul lawkah chuan kan ram vak a. Tumpang chal ki tha el khen mai nen hian kan intawng phut mai a. Ka thianpa nen chuan kan silai chu a puak rual thawt a. Tumpang chal chu ngaw chhung lam pan chuan a tlan lut ta mai a. Kan sahliam um it awmna ringawt kha ngaihtuahin hlauhawm pawh kan hre chang tawh lo va. Miten an ṭi em em, Tulum ngaw chhungah chuan kan luh lai reng reng kan hre hman awm lo ve. Chu ngawpui chhung boruak chu a lo danglam bik kher mai. Ka thianpa nen chuan kan awm reng a nuam thei ta hauh lo mai a. Ni lah chu a tla dawn suar suar a ni ta mai si a. Mahse kan sahliam kha a nat em avangin a dam chhuah zawh kan ring si lo va. Ramsa chal tha hetiang tawh khawp te hi chuan an thih dawn te hi an hre vek a, chuvangin an theih chin chin an kal mai thin a ni. Ka thianpa nen chuan kan han inrawn a, kan sahliam chu a kal hla thei vak a kan rin loh avang nge ni? Chhui zui zel chu kan rawt dun a. A tul chuan Tulum ngaw pawh ni raw sek sek, zan khat lek han riah mai chu kan hu phur teh chiam lo va. Tichuan kan sahnu chu kan chhui ta zel a. Ka thianpa chu kei aiin tlemin a hmasa fal deuh a, thawk leh khatah ka thianpa chu a ṭe ta thut mai a. Engtizia nge ni tia ka han hawi chhuak tur chiah chu ka thianpa lubung chuan ka awmah tak hian min rawn deng dawt mai teh reng a nih kha. Chutah ka thianpa rawl tih hriat reng reng hi a rawn nui chhuak ta uar uar mai leh nghal a. Amah phei zawng ka hmu lo. Ka sam leh hmul zawng zawng hi ding suau suau hian ka hria. Ka thianpa ruang chu ngaihsak zui zai pawh rel lovin ka hawng ta nal nal mai a ni. A tukah khawtlangin ka thianpa ruang chu an zu hlawm a. A taksa chu hmuh tlak pawh a awm lo niin an sawi. Kei pawh chu sam tla kawlh rawt khawpin ka na zui ta a. Ka thih loh reng hi ring lo pawh an awm lo vang e tih tur hi a ni a. Mahse hei tun thleng chuan ka la dam ve ṭawk ṭawk chu a nih hi. Khami hnu aṭang kha chuan Tulum ngaw lamah chuan ka la kal leh ta lo reng reng a ni. Kal pawh ka tum hek lo, a han ti boh boh a. A ngaithlatute chuan ngaihnawm an ti tlangin mak pawh an ti kher mai. Han sawi mai tur pawh hre lovin an ngawi vang vang hlawm a. Chhunzawm leh zel tur.